Pathian thu i lo ngaithla ang. Efesi bungruk chang 11 Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Amen. Thirtute in zavaiin chibai ka buk leh vek a che u. Lushai Rider 2.0 YouTube channel ah ka lo lawm leh em em cheu ni. Hei vawiin chu off road dawn tho nain tlemin kan long run ve deuh hlek dawn a ahh tui ri vangah va kal ve ngu kan ti a vawiin hian hei keini thian thum hmasa ber saw a chhan a chak chhuak kha ania youtube channel nei a dawt hi fit te a nia chuan kei kan pathumin ah kal ang ngu kan ti a thiante dang hi an remchan lohna te an lo nei vangin a rawn hman ve thei dawn lo a vawiin. ah kan lo tum lak lawh tawh sia chuvang chuan kan va ti hram dawn a nia full nabi tyre nen vit te nen chuan kan kal hmiah mai a a ruk chuan a ui awm duh khawp mai a marawh chu ah kilometer 40 a vaiin up down in aw kilometer 60 vel bak a nih kan ring lo va chuvang chuan ui viau chungin hian an ui lo lui a ni Mizoramah chuan a lo theih si lo va. Kan off road dawn pawn kan off road na tur hmun thui tak on road phawt a ngai thin a chuvang chuan an tlan dawn a ni a vawiin hi rin aiin an fimkhur lo hlawm riau mai helam vela kal hi motocross race turin ka bike ka tune tawh ti mai la sprocketing te ka thlak tawh a tunah hian 1345 ka hmang a a gear chu a lian khawp mai. Fifth gear chauh awm bawk sia long run nan chuan a hrehawm dawn khawp mai amaherawhchu an tlan chak vuk vuk thin hi kan awm chuang lo a a tha tur a ngai a chuanin kha ahh motor ah vlogging pangai ramhnuai vlogging kha ka rawn tia ih off the off roading vlog maw off the off roading series ang khan ka kalpui dawn a khatiang kha rawn ti chho zauh zauh dawn a ni. Awmzia chu off the off road heng awmzia chu off road dar kan nia ah ka motor vlog dan pawh kan off road a mahse off road ni lo off road kha kan off leh zawng a nih chu chuan chuan off the off roading series chuan kha kha hei tunah pawh tun video pawh i hmu thak ang a ah intro chu off the off roading series intro kha ka ti hrang deuh a ni aw a chhan chu bike tlan leh tih vel kha a nih loh vangin. Tunah chuan sia ka intro pangai kha ka hmang leh tho a tikhan eh intro kha hran ve deuh hlek dawn a ni series eng eng emaw eh kan ti chho vek vek dawn e bike tlan ngawr ngawr ni lo thil hmuhnawm funny lam te emaw short film motivational film tih ang che maw ka channel in ah a theih vek a educational a nia motivational a ni bawk a eh devotional a ni bawk a Pathian thu Pathian thu ah Pathian rawngbawlna lampang te pawh maw tikhan. Rawn ti chho vek vek dawn a ni. Kan huang kan zauh zel ang. Aw! Sen chin ata hmasawn zel tur kan nihna angin chu chu tlan ngawr ngawr ni lo kan ride hman lo nih pawn tilai kha kawngpui kan tlan lai khan sawi duah duh a ni hei marriott kan thleng phei dawn a mualung thu dai atang khan kal tur a nia ah tuna ka inhmuh leh hunah chuan off road lo ni tawh rawh se aw. Aw le a peng chu kan thleng ta heta tang hian ding lamah kan peng leh ang a. Tah sawn ding lamah pen tur a ni dawn a na a nuam tan dawn e. Kan home kan thleng leh ta. Thal nghal tawp ang e. A khul a tawng nghal e. Wow. Khu lutuk khu lutuk kawng a hmu thei lo kawng a tha lutuk an ti mai a ah hneh lutuk chhan a chak chhuak pawh ka kut ruh na erawh a la hriat deuh ve la tih vak vak chi pawh ni lo ni hi a a la na leh tlat kha ti ka nem khan maw. Ah khai kan enjoy leh lutuk ang tih lo kan awm lutuk. Phulpuiah kual pap kan tum a maw tiang a theih kawng a tha lutuk an ti ni tlemin han dek deuh se char chen ah chuan a ke hnung thar a vuah a dual purpose tha deuh mai chu chu a test sak a khua a tha leh ta pian se tiang khua te chuan scooter pawn a tlan thei sia marawh chu a nuam tho tho a ni inhnaih lutuk a tlan chi pawn a lo khu a maw kawng ka hmu thei lo dang a ro. Ding char char mai thiam thiam tawh khawp mai din ding chunga khalh te emaw tiang off road han tlan ngawt te hi ahh en mai chuan a awlsam hmel a a har teh mai nia ti mai teh ang tih pawh off roading kan tan te kha chuan e ka tlu ka tlu hnem lutuk ka tlu zing lutuk chu chu tang deuh in ka hria ang cheu ding chunga ding chunga tlan te hi maw a lo na mai miah lo va mahse rei atan experience a awm chho ve a ni mai a. Ah dang ro dul tawk tawng lo mai a khuh em mai ban chu ah ka ban la nuam tawk meuh lo a ni han rik bian bian tur tan chuan ruh khi chu dam har tih khan hrim hrim a kan la tlan ngat ngat a hei a dik tur a ngai a sawlai ah khan kawng pheng thuam kha ding lam leh vei lamah a awm a ehh ding lam zawk ah phurpui lampang side ah kan han kal ri stop chu nia tu kan pathum zingah hian tumah kan la kal lo hrim hrim a kan vawikhat kalna theuh a nia kal sual lo tur a ngai la tichuanin ehh thil ti ti lawk teh ang umm video kha kan vlog ve ti mai teh ang a ramhnuaiah tikhan ka zut tir a tlai khat ehh comment thenkhatah chuanin zira PC i tluk lo lutuk tih chu tih kha ti tih vel te kha a awm a ni chumi kha mi i tluk lo lutuk tih vel khatiang kha awm tawh suh se khawngaih takin ehh awmzia chu Pathian thuah pawh in tehna ngaiin bawkin an teh leng cheu tih kha chang chawi deuh tan tan ngeiawm deuh deuh min comment chu min comment ang huh in ka chhang leh tawh dawn a ni a chhan chu youtuber kan nia ti mai teh ang aw content kan siam a theih tawk tha sum leh pai e tha leh zung sengin khatianga a hnuai chhiah deuh deuh a intih te kha kan duh bik lo a ni youtuber zawng zawng tan ka sawi anih chu khatianga hnehsawh deuh tham lo deuh deuh an tih tur kan ni bik lo a ni tih lai kha kan sawi lawk duh a ni eng ni lo mah ila mihring mihring na inzah tawn na zawk kha nihna lam chu engmah kan nei lo mihring ve mai kan ni civilian kan ni mahse. Theihtawp kan chhuah ve a, ih kan content in en peih lo nih pawn en loh mai tur. Chuan a tha lo in tih nih pawn mahni in phun ral ve mai tur. Mi ti ti dau eh ti hnual thei zawng te ah a a tawng loh tur hei. Kei chuan engah mah ngai lo mahse midang tan ka sawi ang tunah pawh ui i van thau i van cher tih ang chi te maw ka tih ang kha tih ngawt loh tur i thau thau nen te i cher cher nen tih te i hmai bawl nasat nen tih te kha tih ang kha engmah tih loh tur a chhan chu mi in eng nge an go through a sap tawng takin eng nge an pal tlang mek in hre lo ah beidawn beidawnna ruamah te pawh ih an awm mek theih kha tih kha tih kha tih laia khatiang a in va tih chuanin beidawnna kha a nasa lehzual dawn a ni tih kha. Ih kan sawi lawk duh a ni, kan sawi chhunzawm leh ang. Kei pawh ka clutch cable hi a a dik miah lo a ke in a bat thei hats a hei hetah hian a va kal phei daih a nih hi ka clutch cable kha. A kal dan a dik ta miah lo. Eng lek haw le problem awm lo kha tiangah chuan chuan chu ka sawi lai chu ka chhunzawm leh ang. Mi in eng nge maw harsatna an neih pawh in hre lo. Ih youtube ah ka sawi lo ania in thian te emaw hmelhriat te emaw in hmu thut a ui i van cher i van thau thau te hi an sawi ania. Thau lutuk te hi obesity an tih an hre tho ang a, natna chi khat a ni aw, an duh vanga thau an ni tawh lo. Ih a tirah chuan nia ei leh in a insum thei lo pawn thei mahse khang an hun kal tawh kha judge tur i ni lo tin cher te pawh eng anga damdawi tha thil mawm hmui hmui hmer pawh ei se thau thei miah lo an awm a ni. Aw hmaibawl te pawh a ni tho genetics ah an thisen ah te hmaibawl mi an awm a ni. Khang vang khanin va tih ngawt loh tur Mizo te kan mawl deuh an sawi fo thin a, Hi, how are you? ai chuan Ehe i van thau, ehe i van cher, i hmai van bawl nasa em em engei tih a, maw Hi, how are you? tih kha awm lo, eh kha i dam maw, kan va inhmu khat ve tih kha awm lo, mi compliment nghal zung zung mai, Zawpa sa thau em em van in tih cher ve aw, in lak fit ve aw, ni lo leh a cher e chhung ten. Ei tur than pe lo mi tih ang chi kha kan hrat lutuk a khatiang kha tih loh tur ih chuvang chuanin nangmah ih ih khatiang an lo awm ve mai mai khan engmah ih tan pawh an sawi lo tih lah kha kan sawi ve leh dawn a ni chu ka ri deuh phawng phawng tawh dawn a ni ih thil tha chu thil tha chu kan au chhuah pui char char tawh dawn a ni tih kha khan sawi ni tichuan chu PC chuti khati chumi khami a tlan i i i tluk lo i thiam lo chuti khati pakhat ah phei kha chuan navy seal nen te khan min lo teh khin a ka lai a thi the thisen a ka tih tui chhunga ka li luh te navy seal ka ni lo civilian tribal ke phah hlai mai ka ni navy seal chu teuh lo lutuk ka ni lo nasa. Ni lo. Eh ka kalna i dik lo. Nge dik. Eh dik a dik. Lui a thleng thla ringawt dawn maw ka ti alam. Chu chuvang chuan ka sawi tum chu eng nge mi hi lo judge zung zung zel chu tin zir a tluk lo intih te pawh zir a tluk tum a tih ka ni lo tumah ka va el lo youtuber te hi tumah kan in el hran lo a viewer te leh a fans kan ti dawn em ni subscriber jam na tur a hmu a. A subscriber te leh subscriber te hei party te pawh hi ni tho kan politician te hran pahin a inhaw lo a party worker te leh helai a maw an nau te ho hi an lo inhaw ve ringawt a hetah high level ah chuan tumah a inhaw tak tak lo ka tih ang chiah kha a ni mai chuvang chuan youtuber leh youtuber inkarah feelings lo siam phet tum lo chu hrethiam em tumah kan inhaw lo. Tumah an pawh kan tum lo in tumah kan er bawk hek lo chuvang chuan comment deng khawng deuh deuh chu in ti tawh lo hram ang u ka pin hmak hmak anga a duh duh in an chil rawn liai liai tawh dawn a nia aw first comment chu ka pin tho ang amaherawhchu khatiang mi rilru tihna theih zawng leh. Tawngkam mai nei zawng a comment apiang kha chu ka pin nalh nalh tawng a an chuk rawn laih laih mai ang cheu. Maw? Eh eh. Sarsana camera a sa a an siam tha leh lawk a ni chuan chu pin comment ah han an khel laih laih mai dawn a nia kha tiang kha ka kei chuan ka chhang vak vak dawn lo ka chhan chhan chang pawh ka nei tho ang a tite hian kan sawi mai mai nih chu rilru a awm a maw awmzia berah chuan tumah hi in er kan awm lo mizo youtuber te hi in el chu in el tur in el na thianghlim chuan mahse in er chumi kha mi tluk loh tih vel ang kha share vak loh tur subscribers tam leh tam loh pawh a ni lo keipawh hmingin 20k kan pe la 25 helaia 10k tling lo subscribers te ho ai pawn view ka nei tlem a ni then chu chuvang chuanin a view ni lo content kha a ni zawk tih lai kha aw ka tih subscriber chu ni lo a content creator zawk kha pawimawh a ni tih te kha kan ngaih sawi lawk a ni chu ka vei deuh hlek a maw he laiah awm zir chu i va thau in tih leh ringawt khang zawng zawng te nen khan ka vei lutuk a sawina remchang hi ka la hmu mai lo a tunah remchang phian a kan sawi lawk a ni helai khawhmun hlui deuh te mawn le ke hi thep a mi a. A thep deuh kha ke bike ke hma thep tlat mai ka bike ke hma hi thep em a thep viau a thep viau lo thep viau chu. Kha lam kha a ni dawn mi aw. Kha lam kha a ni lo tak a na. Helai chu phulpui kalkawng phei lam. Hand pump ka pai loh ni taka ka ken thep chu a pawi thin ve a. Hei hma thep chuanin tlan chak theih miah loh a chhan chu ka khatiang lek pawh kha a baw tawh a ang a ni a huil rim a tauh zel. Umm helai hi ni hi hetah hian chhuk na awm ka hria. Umm hei chu hei mi pawh kal an awm a inrinni te a ni bawk a tah hian ke a chhuk tur a nia a lui hi rangtla lui a nia chuan tui ri vang kha a khawhthla hming kha ahh ni awm tak a ni helai hi rangtla lui a lo ni reng a ni eh mawi khawp mai khu. Dil zawl kawng te pawh kha min ti hre chhuak alawm mawle hei hi tui khawhthla tui water way thin ni ngei tur a ni tunah hian dam a awm a tui khawh chuan helam hi khawhthla chung lampang kalna helam hi khawhthla chhukna chung lam atang hian kan la hrim hrim ang e. Tuna a kalkawng ka hriat na chhan hi chu U Trike kan veng mak tlang nuam khami khan a kalkawng video kha siam a ka en a tunah hian ka hre ve chauh a hei hi tui ri vang khawh thla an tih chu ni a e kum in tam mai umm a nuam dawn e a thuk mai khawp mai lai vel chu thuk ngawt ang e. Chhungkua angin a nih khu. Hutah huan thleng tawh chhan a chhak chhuak te chu. Tuipui suthla, tuipui suthla a tam khawp mai. Hei hetiang tui tlin tawhna thin a ka rawng hi khi khi. Heta lang phei khan maw helai kan chimney climb thei anga fur a phei chuan hei hian a tam ngei anga tui hi maw a nuam khawp mai family ah chhungkaw pawn kal dawn ila a kal hun lai tak a ni hi a. Bike ah helai thleng khi lirthei kal thei maw? Kawngpui atang khan la hnai ropui sia. Hei Ziran helai hi la hre miah lo a, Zira helai pawh hi riah nan a rem dawn hi. Tlangah hian in thuk deuh ni se zuan thlak chak awm ni hi. Ka ngam ropui sia. Mahse thuk lo chuan ka duh bik chuang lo. Kan chhuk thla ve dawn ang e aw thlang lamah khawn mawi khawp mai hei. Tiang hian water bucket ah hian sangha tang te an awm lo maw sangha lo tang lailak te an awm ve thin a ka kut chu awm mai mai chuan a dam a maw a dam a maw tih awl a an right leh hnathawh pui nan an hman chiah chuan a la dam lo tih hriat hle mai. Thleng tha ta e hu. Lut nghal dawn mi.